Vawiin DME Online inkhawm in hmanpuitu zawng zawng te, kan Kohhran neitu Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Khawvel hmun hrang hrang atangin inkhawm min telpui thin tute in awm tih kan hria a, kan rawngbawlpui thin te Delhi-a awm tawh lo te pawn thahnem ngai takin DME program min la telpui zel thin a, inza chungah kan lawm tak zet zet a, kan tan in hlu em em a, Lalpa malsawmna chang zel turin DME chuan duhsakna kan hlan cheu a ni. Pathian hmah kunin i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa chungnung ber kan fak hle che. Pathian nung leh engkim ti thei i ni a. Hnehchhiahna tuartute tan Pathian i ni a. Sual bawi atang te tan Thian i ni a, Pathian i ni a. Lalpa tunlai khawvelah te innek sawrna te, tih duhdahna te, inhmangaihna te Lalpa a bawk a. Ringtute thlabarin kan rum thin. Khawngaih takin Lalpa he hun harsa takah hianin i hmangaihna chu Lalpa lo eng zual zel se. Keimahni ah hian Lalpa i thlarau a awm a, chu chu Lalpa nunna min petu ni a, hmangaihna lo chhuahna niin Lalpa kan ring kan ringtupuite tan te, kan thenawm khawvengte tan te, nangmah Isua Krista hmangaihna chu Lalpa keimahni theuha lan thein turin nangmah hnenah kan zain kan rawn hlan leh a ni. Lalpa. I ropuia kan chunga i tha a, lei chung zawng zawngah hian Lalpa, i hming thianghlim hi fakin awm zel se, he leh hian Lalpa, i ram lo thleng se, i ram ropui tak chu Lalpa, i ram chanchin tha chu lo darh zau zel se. Tun hunah te pawh hian Lalpa, hmun hrang hrangah nangmah chanchin tha hriltu missionary te, pastor te, Hlau leh thlabarin nangmah chanchin tha hril an awm a ni tih kan hria. An zaiin Lalpa, nangman huaisenna pe la, nangman malsawm la, i kut chak takin Lalpa, nangman kaihruai zel la, hlauhna ta te, thihlohna ta te, nun chauhna ta te, nangman veng la, i kut chak takah an awm a ni tih te Lalpa anmahni ah hmuh fiah tir zel la. I ram ropui tak he khawvela lo thlen zel theiin turin, kan za a Lalpa kan ṭan ho theiin turin nangmah Thlarau Thianghlimin min awmpui zel ang che. Vawiina he online inkhawm hmangtu zawng zawng te nangmah hnenah Lalpa kan rawn hlan a ni. Kan awm dan nangmah ni hria a, kan ei leh bar zawnna te, kan nun dan te, Kan khawsakna te, kan zirna te Lalpa, kan rilru put hmang te inang lo tak tak te, inchen lo tak tak te kan ni a. Khawngaih takin Lalpa, nangmah Thlarau Thianghlimin hmun khata min pawh loh chuan Lalpa, i hmangaihna te, i khawngaihna te Lalpa, keimahni mihring fina theuh leh Lalpa keimahni mihring thahnemngaihna chuanin kan hrethiam ngai dawn lo. Khawngaih takin nangmah Thlarau Thianghlimin hmun khatin Lalpa nangmah min pawl a, he kan online inkhawm hi Lalpa sual atang mek te tan damna a lo ni theih nan te, retheihna in a sal beh tan te, lungngai te tan Lalpa zalenna te a lo ni theih turin nangmah hnenah kan dil a, he kan inkhawmna hi Lalpa a mamawhtu te tan Zalenna lo ni rawh se. Nangmah chuan Lalpa thinlung a thianghlim i duh thin a, i hma kan lo kunin Lalpa thuhnuai rawlh taka awm dan te, i ngaihtlawm dan te nangmah min zirtir la. Nangmah chuanin chhung lam takna te i en thin a, Lalpa mihring chuan pawn lam kan en thin. Khawngaih takin Lalpa nangmah rilru kan put zel thein turin leh Lalpa nangmah rilru ang rilru kan neih ve thein turin nangmah thianghlimna Lalpa kan lo neih ve thein turin kan chhungril nunte Lalpa inenfiah a kan thinlung put zawng te kan rilru put zawng te inenfiah a Lalpa nangmah rilru kan nei em tih te Lalpa kan enfiah zel thein turin nangmah min awmpui la. Kan intehna ber tur leh Lalpa kan in enfiahna ber tur chu kan Kohhran Ringtupuite ni lovin nangmah Isua Krista zel i ni a, nangmah thianghlimna zel leh Lalpa nangmah felna te, nangmah dikna te, i rinawmna te, i thianghlimna te Lalpa kan inteh theihin turin nangmahn finna te, hriatna te nangmahn pe zel ang che. Lalpa tunlai khawvelah te beiseina kan mamawh em em a, Lalpa beiseina nei lo beidawng tam tak an awm a, natna vang te, hri hlauhawm vang tein Lalpa mi beidawng mahni nun la te pawh Lalpa mi tam tak an awm a ni. Khawngaih tein Lalpa beiseina nung min tiam chu vawiinah hian Lalpa nangmah na tharin min chantir leh theuh ang che. Isua Krista hming thianghlimin kan dil a che. Amen. Pathian thu thianghlim chhiarna kan lo nei anga Psalm number 19 na leh Psalm number 104 na kha kan chhiar anga Psalm number 19 ah chuan ti hian a inziak a Vante khian Pathian ropui zia chu a hriat tir a boruak zau tak hian a kut chhuak chu a lan tir thin a a ti a Pathian ropui zia hi khawvela thil siam zawng zawng vana a ni emaw leh a ni emaw thil siam zawng zawngin Pathian ropui zia an puang chhuak thin a ni. Chuvang chuanin Rom a bung tir lam kan chhiar chuanin Pathian ropui zia leh Pathian thil tih theih zia, Pathian Pathian zia thil siam a lang thin a. Chuvang chuanin Pathian a awm lo ve, Pathian ka hre lo titu ten chhuan lam siam tur an nei an nei dawn reng reng lo ni tih nakinah nakin hunah chuanin tuman excuse an an siam thei dawn lo ni tih kan hmu a ni. Thil siam zawng zawng hian Lalpa Pathian atangin a hun takah zel keimahni chan tawk theuh ei tur kan dawng vek thin a, ransa te pawn an dawng a, chungleng safa te pawn an dawng a, kan chaw tur theuh Lalpa Pathian hianin a hun takah zel min pe thin a ni. Psalm number 104 naah chuanin Lalpa that zia ti hian a inziak a, Lalpan a thil siam te eng nge tih sak thin ti hian a inziak a ni. Lalpa Pathian chuanin hlobet chu rante tan a to tir thin a, Lalpa Pathian chuanin thlai chu mihring hmanah a to tir thin a ti a ni. Lei atangin ei tur a chhuah a chhuah theih nan Lalpa Pathian chuanin engkim min tihsak thin a ni. Chang sawmpakuana kan chhiar chuanin Lalpa Pathian chuanin thla khi hunbi hriat nan a ruat a a ti a. Ni khian a tlak hun a hria a a ti. Nang chuan thim i siam a, zan a lo ni thin a. Chu mi hunah chuan ramhnuai satin reng te chu an tla chhuak thin a, sakei bak nei vanglai te chuan an saseh tur chu ha hum zuiin Pathian hnen ata a nei tur an zawng thin a ti. Ni a lo chhuak a, ramsa te chu an kal bawk a, an awmna puk theuhah te chawl hahdam turin mu turin an kal a, chumi hunah chuan mihringte chu hnathawk turin an lo chhuak ve leh thung a. Mihringte chuan tlai lam thlengin hna an thawk a, rim takin hna an thawk thin a ni, a ti a ni. Lalpa Pathianin kan mamawh tinreng min buatsaihsak thin a, a hun teah a hun takah zel min pe thin a ni. Chuvang chuanin engmah tlachham lovin kan awm thin a nih hi. Pathian fakna hla kan lo sa ho vang a, Aw Lalpa that zia hi tih kha hlim takin i lo sa ho vang u. Harsatna leh lungngaihna te ka nunin a lo tawn pawhin Ṭahna ruang thihlim kawr a pawh Lal Isua ka phaw a ni. Aw Lalpa ṭhatzia hi Dem chhin ve teh reng u. Sakei bak nei vang lai an ril tlang pawhin tlakchham An rinna hmata felna leh a ram zawng te chu boralna sual tuipuia pawh nun him takin an kai thin. Aw Lalpa thatzia hi tem chhin ve tereng u. Sakei bak nei vang lai an ril tlang pawhin tlang cham reng ka nei si lo. Nun tro bul dam chhan ber chu tlan tu Lal Isua hi a ni. Lei sum zawng zawng ai a hlu zawk Lalpa hriatna hi a ni. Aw Lalpa thatzia hi tem chhin ve tereng u. Sakei bak nei vang lai an ril tlang pawhin tlang cham reng ka nei si lo. Psalm number 23na Bible chang kan hriat lar em em Lalpa chu min vengtu nia ka tlachham lovang tih kha a ni a. Changana hi ka duh em em mai a. Changana chuan tihian a inziak a, Mi dotute mit hmuhah ka hmaah dawhkan i buatsaih thin a, a ti. Min dotute mit hmuhah ka hmaah dawhkan i buatsaih thin a. Dawhkan hi khawiah buatsaih nge a nih thin? Hmun him lai, peace area, tuma buai lohna hmunah buatsaih a ni thin an ti. Ni lo ve, dawhkan chu, Lalpan dawhkan chu hmelmate bulah, hmelmate zingah min buatsaih sak thin a ni. A chhan chu Lalpa hmelmate zingah an hmuh lai ngeiin Lalpa Pathian chuanin min thutpuiin dawhkan min min kilpui thin a ni. English-ah, a English chuanin In the midst of my enemy a ti. Midst kan tih chuanin a lai takah tihna a lo ni a, chuvang chuanin hmelma te kan sir tawn tawnah an lo an lo awm nuai nuai a, an lo awm luai luai a, chumi lai takah chuan Lalpa Pathian chuanin dawhkan min buatsaih sak thin a ni. Chuvang chuanin vawiina online inkhawm hmangtu zawng zawng te Lalpa Pathian hian inkhawiah nge dawhkan min buatsaih sak thin tih hi kan hriat a tul hle a. Tunlai Coronavirus vang ten him kan duh luatin ngaihtuahna dik lo tak tak te kan nei thin a, Lalpa Pathian in khawiah nge dawhkan min buatsaih sak thin tih pawh kan ngaihsak lovin hmun himah hlir awm kan duh thin. Mahse Lalpa Pathian chuanin Delhi-ah Coronavirus len nuaih nuaihna karah Delhi-ah a lai takah dawhkan min buatsaih sak thin a, ei tur min chhawp min chhawp sak a, min kalsan loin min thut chilh a min enkawl thin a ni. Chuvang chuanin ringtute kan hlau tur a ni lo, kan bula awm, kan bula awm reng a hi, rinawm a hi kan hriat chian poh leh kan huai dawn a ni. Coronavirus a lo ven a lo len tirh khanin ka ka rilru tina em em mai chu a bikin kan kohhran hruaitute fimkhur turin min zirtir a, a tha em em a, kan fimkhur tur a ni. Kohhran mite thlabarin hnemtu ngaiin thlamuantu ngaiin an vak darh sup sup a, thlamuan a hnekin sorkar thuchhuah te zawm tur alawm, fimkhur tur alawm ti zawngin thu min fah a. Kan tan a tha, mahse Chu chu chuan thlamuanna min pe lo tih chu a hun lai khan kan chiang khawp mai. Chuvang chuan thlamuan hunah hianin hruaitute hianin kan member te kan thlamuan thin tur a ni. Kan thlamuan lo nih chuanin kan rinna, Isua Krista kan rinna hi a a bul atangin i thlir let ngam ang u tih kha ka sawi tel duh a. Rawm bungriat ah chuanin tihian a inziak a ni. Thil siam zawng zawng te chuan rum leh nau veina tuarin an awm mek tih kan hria a. Thil siam zawng zawng te chuan Pathian fate zalenna nghak hlelh takin an thlir thin a ni tih kan hmu a. Pathian fate kan zalen loh chuan thil siam dang zawng zawng hi an zalen dawn lo a ni tih hetlai chang kan chhiar tang hian a lang chiang em em mai a ni. Kan zalen mek zel a, kan zalenna ni a lo thleng mek zel bawk a. Chuvang chuanin hlau lovin Pathian kut chak takah kan awm a ni tih inhriain hnehtu kan nih zia inhriain ringtute chak takin kan kal zel dawn a ni. Fakna hla kan sa ho leng a, kan zalenna hun a lo hnai ta, kan tan van nuam a inhawng mek tiin hlim takin kan zai ang a. Kan thenawm khawveng te hlau thla bara an awm lai hianin keimahni DME member te a kohhran ho chu hlim takin kan zai tur a ni. Kan thenawm khawveng te hianin kan hlim zia te kan thlamuan zia te hre rawh se. Chu mi reng chuan Lal Isua Krista an lo hmu dawn a ni. A ni lova anmahni ang anmahni ang thova thla bar em em a kan awm reng chuanin Hindu sakhua beho nen kan kan danglamna awm dawn lo reng reng a ni. Chuvang chuanin kan thlamuang tur a ni. Thu pakhat ka sawi belh duh chu kan kan nu hi hospital ah a thawk a, nurse a ni a. Virus vel vang hianin buaina emaw, thlamuan lohna emaw, lungngaihna emaw hi a nei ngai lo reng reng. Ka fuih ka fuih nasa em em bawk a keimah hianin Pathian kutah kan awm a ni tih leh tun hun hi kan rinna fiahna hun a ni. Pathian hi kan ring tak tak a nih chuanin tun hi kan rinna fiahna hun a ni a, tun hi midang tan malsawmna kan nihna hun a ni a, tun hi midang tan kan tangkai hun a ni. Ringlo mite chuanin an hlau ngei ang. Mahse, keimahin chuan hlau lovin a tanpuitu ni zawkin kan rilru kan tipau kan tipau khauh tur ni tiin ka fuih thin a. Vawini thleng hianin A hlau hmel hi ka hmu ngai lo hrim hrim. Chuvang chuanin kan hlau lo kan tih vang khanin kan fimkhur lo tihna a ni lova, coronavirus kha kan va pal buan buan dawn tihna a ni lova, kan fimkhur em em. Mihring hi a dik tak chuanin mi a nileng, mi a nileng tumah kan awm lo, tumah tumah kan a lo tih, tumah hi mi a kan awm lo tih ang. Mi a pawn anmahni thihna tur an hre vek. Zurui kal tha thei lo pawh hianin anmahni thihna tur chu an hre lutuk. Kham deuhah te, step chhuk deuhah te an kal se, an bawk an kal kawi tung tung lai pawh an bawk vak bawk vakin tlak hlau reng rengin an an kal tung tung mai ni. Chuvang chuan kan keimahni thihna tur leh keimahni tan tha lo tur chu kan hre lutuk, inhrilh inhrilh vak vak pawh kan ngai lo, kan mamawh chu thlamuanna hi a ni, inhmangaihtawnna leh thlamuanna hi a ni. Tih kha vawiinah hianin hawn thar leh ila ka duh a ni. Chuvang tunah fakna hla kan lo sang a, khawvel hriawm i tan tih kha kan lo sa hovang a, hlim takin zai ila, kan thenawm khawveng ten kan zai thawm te kan hlim thawm te hre rawh se. Khawvel hriawm i tan tih kha i lo sa hovang u. Awle, tunah chuan tawngtai rualna hun hmang turin kan rilru lo buatsaih ila. Tawngtai thupui turte chu hengte hi an ni. Keimahni theuh inhlan tharna kan nei anga DME online inkhawm kan hman mek leh kan hman zel turte Pathian hnenah hlanin Pathian kaihhruaina kan dil kan dil dawn nia. Pahnihna, Covid 19 vanga damlo leh buaipuitu nurse leh doctor leh health workers zawng zawng tan kan tawngtai anga Delhi a Mizo tangkhang lawm ho te bus in an haw chho tih kan hria tluang takin Mizoram an thleng chho tawh a Pathian hnenah lawm thu sawi ang u. Hetih rual hian hmun hrang hrangah kan hriat lem loh harsat an tawk te an la awm ngei pawh kan ring a, ei leh in leh awmna tur an tlak chham loh nan Pathian hnenah dil ila a tha ang e. Tunah tawngtai rualna lo nei ila a tawpna chu heti lam tangin ka rawn siam dawn nia. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, i hmaah kan lo kun a, kan chunga i thatna leh i zahngaihna avangin lawmthu kan hrilh a che. Nangmah hnenah Lalpa thil tam tak Lalpa ka rawn thlen thin a, Lalpa tunah pawh kan tawngtaina te nangmah ni hria a, nangmah min chhan sak la Lalpa. Nangmah i ropui a, keimahni tan malsawmna a lo ni zel thein turin nangmah min awmpuiin min kaihruai zel ang che. I hmel min hmuh tir la, Lalpa. Chakna atangin chak leh zualna kan kal zel thein turin nangmah min awmpui zel ang che. Kan thawhlawm te nangmah hnenah kan hlan a, nangmah hnena thawhlawm petute an zain Lalpa nangmah malsawm la, damna hriselna pein Lalpa ei leh barsawnna te Lalpa hmuingil te pein chhungkua te inrema inhmangaih tak an awm thein turin nangmah malsawm ang che. Kan thawhlawm te Lalpa nangmah hnenah ka rawn thlan hlan thianghlim a, a hmana tur dik taka Lalpa hman a nih thein turin nangmah hnenah kan hlan e. Kan thawhlawm te Lalpa mi rethei te tan thlamuantu a lo ni thein turin leh Lalpa misual te tan zalenna a lo ni thein turin nangmah hnenah kan kan thawhlawm te nangmah hnenah kan hlan e. Engkim nangmah thu ni se min hmangaihtu Isua Krista ming thianghlimin kan dil a che. Amen. Vawiina Pathian thuchah puang chhuak tura kan ruat hi Pu Ronald Sapatlau a ni a. Pu Sapan hun a hman hmain Pathian fakna hla hlan turin Pi Jacinta Zonunthari kan sawm ang a. Pi Jacinta in hun a hman zawh hian hun a hman zawh hunah Pu Sapan hun rawn hmang chhunzawm se a tha ang e. Tunah Pi Jacinta Pathian fakna hla hlan turin i lo sawm ang u. Vawiin hian DME a unau zawng zawng te leh TV a min lo ngaithla tu te zavaiin kan Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk duh cheu a. Tin Delhi ah hian kum ruk vel lai kan lo tal ta mai a, han ngaihtuah let hian a rei lo hle mai a, tuna erawh chuan hei Aizawl khawpui tlang atangin in hnenah ka lo leng dawn a ni a. Delhi khawpuiah hian Zofa Kristian duhawm tak tak te, hnathawh lamah te mi hlawhtling tak tak te rual zingah khawsak kha nuam kan ti em em mai a, kan kham lo a, kan dam chhung a, kan nupa tana kan hriat rengna ro hlut tak a ni dawn tih hi ka tarlang duh a. Tichuanin vawiinniah hian he hun tha tak mai min petu kan hruaitute leh Pathian hnenah lawmthu ka sawi duh bawk a. Vawiina kan awm dan hi, khawvel kan awm dan hi mang lam te pawh hi a ang rum rum a. Tuma kutah mitah leh ngaihtuahnaah hian hetiang hian kan awm dawn a ni tih ngaihtuahna chiang tak hi a la luh ngai pawh hi ka ring lo a. Khawvel mipui hi he Covid 19 hian min hrut rualin min chawk zero vek hi ni tawp mai a. Hetiang boruak kan tawng hi mak em em mai ni. Engpawh ni se Bible chang thianghlim i lo chhiar ang u. Psalm 46 na chang sawm. Ngawi ula Pathian ka ni tih hre rawh u. Hnam tin zingah chawimawiin ka awm ang a, lei hian chawimawiin ka awm ang. A ropui hle mai kan chang chhiat te. Pathianin kan tan malsawm theuh rawh se, i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa vawiinni ah hian keini Demi a i fate chu tihdan phung pangai lovin online a rawngbawlna te kan lo neih thi dawn avang hian i hnenah i kaihhruaina zawng zawng leh mak tak avangin lawmthu kan rawn sawi e. Tun darkarah hian kan rilru ah lo cheng lai thlarau thianghlim hmangin tichuan he ka inpawl hona te hi sawnna lo inthei nan kan zavai min rawn uap turin keipawh bik taka min rawn awmpui turin i Fapa Isua Krista hming ka dil a che. Amen. Kan awm danah hianin a ni zan zan lai thlenga update ka neih hi inhriat hnu te pawh an lo ni mai thei a mahse han hriat thar leh pawh hi thain ka hria a. He Covid 19 avang hian khawvel pumpuiah hian mi tluk lek ding awn khat leh nuaih sarih vel chuang hi ka ai an awm tawh a. A thihpui ringawt pawh hi nuaih nga leh singkhat leh sang sarih vel Mizoram mipui chanve tawp ang hi thi tawh an ni tun hnai maiah hian. Tin, USA ringawtah pawh khuan Maktaduai hnih leh Nuairiat leh Singkhua leh tih an thi tawh a, nimin nizan zan lai thleng khan. India hian veizat hi Nuairuk leh oh USA veizat kan tih kha nizan zan lai thleng a ni a, thi tawh chu Nuaikhat leh Singthum leh Sang ni nia. India hian a veizat hi Nuairuk leh Singli leh Sangkhua leh tih kan awm a, tin a thi hi Singkhat leh Sangriat vel kan awm tawh a ni an ti a. Covid 19 hi kan hriat thiam danah chuan August vawr tawp velah chuan August thla velah chuan a vawr tawp kan thleng dawn chauh niin India bikah phei chuan an sawi a, a mak hle mai. Khawbung a ti ta deuh deuh tih ang mai nia, kan mithiam ten theih tawpin damdawiin a thawk Doctor te, nurse te, laboratory a thawk te zawng zawngin a theih tawp a an beih hnu pawhin ti tiang ang lek hi kan la thleng thei hi a mak a, hma kan sawn thei lo em em mai hi thil mak tam tak a nia. Khawvel fin san tawh, fin a san zia tawh han ngaihtuah hian a mak leh zual a, mihringin vanah te kan inkap kai thei a, khawvel dangah te khawvel din thar leh te kan tum uaih uaih laia He mit lawk pawh hmuh tham loh thil te tak te ina khawvel mihring zawng zawng mai a hniam ber atanga sang ber thleng min beng rual pat mai a che hlei thei lo kan awm ta hi thil mak a ni tru maw? Tichuanin vawiinah hian lei mihring awm dan hi he lai Noah hote hun lai atang tawh khan a la ngai chho reng emaw tih mai tur a ni a. Kan hausakna te a lo pung a, kan hriatna te a lo pung a, ropuina lamah te kan mihringna fitna zawng zawng te kha vawiinei chuan khawiah nge a awm, kan hausakna te kha khawi atan nge kan tih tak tih hi zawhna lian tak a lo ta a ni. Chuvang chuan vawiinei hian Zawhna lian tak karah hian heng zawng zawng atanga chhanna la awm chu Lal Davida hian heti hian tuna kan chang chhir atang khan a rawn ziak ta. Ngawi ula Pathian kan intih hre ru, hnam tin chunga lal ka ni a, lei chunga roreltu ka nih hi a lo ti bawk a ni. Vawiin en unau duh tak teuh. Khawvel kal phungai chuan kan Pathian, kan Lalpa min siamtu, min tlantu, kan tana chatuan ram min buatsaih sak mek tu hi kan hre zo tawh lo. Ram changkang apiang ah Pathian a te, Pathian hre lo tu an tam a, inkhawmna hmun biakin te chu thing thiap thuap mai ni tih hi kan sawi tlangpui a nih thin ka ti ru maw. Mahse vawiin nei chuan ngawi ula Pathian ka ni tih hre rawh tih hi kan rilru a lo thar leh se khawvel mipui mi tinah hian chutih chuan amah hi engkim hnar a ni tih kan lo hriat thar leh chuan amah lam kan lo hawi phah leh thei dawn zawk a ni a, chuti nih loh chuan kan bo tawlh tawlh mai a ni. Bible ringtu Kristian kan ni ka inti a, mahse Bible ah hian he Hripui lo awm tur te hi a lo chuang nasa em em mai a, King James Version ah phei chuan hmun 120 laiah hripui tih inziak hi a awm e tih a ni a. Tichuan heng thil te hi kan lo la chhiar ngai lo nge min rawn min rawn bar a khai hle te pawhin a lang a. Luka bung 21 chang 11 ah chuan hetiang hian Bible in min lo hrilh keuh keuh tawh a, kan chhiar ang e. Lir nasa takin a nghing a, hmun hrang hrangah ṭam te tlang a, hri te leng bawk ang, tiin a rawn sawi a. Hei hi Lal Isua kan zui ngei ina hun tawp lampang tur, a lo kal hma thil thleng tur a sawi thenkhat te ni. Kha lo pawh kha sawi tam tak a awm a, kan sawi vek hman lo a. Vawilah kan ramah hian bik takin Mizoramah lir a nghing a rawn tlir nawn sek mai a. A chiang em em, khi lai kan khawchhak lam una te phei chu mahni inchhung lam awm hlei thei loin ruah sun hnuaiah kawt laiah te bathlarah te an riak ṭhiap ṭhuak mai a. Tin heti lai hian Delhi leh a chhehvel khawtlang ram Rajasthan ah te, tin Gujarat ah te hmun hrang hrangah chuan khaukhawp a puang nasa em em a, tin hri a lo leng bawk sia. Heng thil pathum ka ngaihtuah te hian Bible ah hian heng hi lo chuang kim vek mai a, heng hi kan ngaihtuah ngai lo. Mahse rualin heng hi rawn thleng thawt thawt tawh e. Hei tunah pawh thlen theih chuan nakirah engtin zel nge nia tih hi ngaihtuah tham tak a awmin ka hria. Tin, khawvelah hian hrileng hi chu tun tum chauhin lo tih te inhre ve vek in ka ring a. Hrileng hian mihring hi a lo ti bo hnem tawh, a lo ti hlum hlem tawh viau mai a. Tin, Thil dang dang dam lohna te pawh hian mi chu a ti boral tawh nem a, heng te pawh hi inhre leh thuak thuak ta ila. Aids vanga thi hi maktaduai 36 kan ni an ti a, cholera vangin maktaduai 40 vel thi tawh, influenza vangin maktaduai 50 chuang kan thi, hripui vangin maktaduai 240, smallpox vangin mi maktaduai 500, TB vang ringawt hian tluk leh ding awl khat kan lo thi tawh a. Heng zawng zawng zingah hian kan hriat angin hri leng avanga, hripui avanga thi kan tam ber hauh lo. Amah erawh chu a lo la kal zel dawn ang tih erawh chu a rin theih a ni. Covid 19 hi mipui thih tamna ber lo se khawvel chawk buai bera vawiin nei pawh hian khawvel ramah hian buaipui lo tu hi an awm meuh awm lo e. A damna kan mawh chhuah lo vang hian an la insawi siak a. A thenin October August ah te a damna tur te chhuak thei mai dawn awm i insawi te awm a, khang kha chu rintlak a ni lo an ti a, nakum lampang hi tam ber chuan an lo kawk ta a ni. Heng avang te hian kan hma lamah hi chuan keimahni khawvel finna leh hriatna hi innghahna tlak tak tak a awm hrih lo a ni tih hi chu a chiang hle awm e. Isua khan Luka bung 21 leh Mathai bung 24 khan khawvel tawp hma thil thleng tur tam tak warning min lo pe a. Heng atang te hian nangni leh keini Bible nei te leh chhiar thei reng te hi chuan a lo hre hmasa tu leh tin midang hnenah pawh thil awmzia sawi chhuak hmasa tu te in thei la a duhsak a duhawm hle dawnah te kan ngai a. Hetianga kan awm dan tur kan Lal Isua Krista ngeia a zirtirte kal tlanga min lo hrilh lawk kha induhsakna ropui tak a nih avangin a lawmawmah kan lak a ngai a. Hei hi chuvangin a lo thlen hunah hian min ti phawk a, min bar a khaitu tur atan i hmang lo thei ila ti tun kan kal kan boruak kal lai tang hian i min zirtir ve niin ka hria. Tin, helaiah hian a dang leh chuan Isua Krista hian kan hring nunah hian boruak hrang hrang leh hrehawm hrang hrang karah hian chi ai mai lo turin min duh a ni tih hi chiang em em a ni. Isai bung 41 chang 13 chhiar leh ila, Isai bung 41 chang 43. A ti hian a ti a, bung 13 ah chuan, Kei Lalpain Pathian hian hlau suh u, ka tanpui tawn cheu ni tiin ka lo ka kut ding lam chu ka lo chil tawh sia a ti a. Nangmahni hnenah khan ka tiam daih tawh cheu alawm, harsatna i thlen chuan ka tanpui dawn cheu ni ka tih kha ring zo ta che u min ti a i ngai teh ang. Hei a ropui em em a, nimahsela hetiang thu ropui tak min tiam chung hian tam tak ringtu inti ve si te chu luang thli chhem hin ang maiin kan awm a. Kan chiai nasa em em a, Mizorama Kristian inti ngei te zingah pawh thil mak tak tak an rawn sawi chhuak a, Pathianin min hrem dawn a ni hei vang hian te kan ti thil tam tak kan ngaihdan a rawn sawi chhuak pawp pawp a. Mahsela Isua Krista chuan helai thil lo thlek turah hian lo hre lawk a, lo awm dan tur sap tawng takin reaction ka nei dan turah hian thurawn tha tak min lo pe lawk zawk a ni. Sap bu khat chang thumah phei chuan ti hian a rawn sawi a, Ani chu tuiluang kianga thingphun a hun te rah thin, a hna pawh huai ngai lo ang a ni a, a thil te piang a hmui ngil zel ang a lo ti a hi. Lal Israel hian Pathianin ama mi dik tak, ama rinna nghat tu dik tak awm dan tur a sawi a ni. Hei hi a mak khawp mai ka tia, khang hun lai, khami zia lai hun khan chuan Middle East kan tih khawng lai ram kha chu a tam ber khu balu ram a ni mai a, thlalek ram hnim te tlem em em a, a mawr chu an lui kuam phai kuam ah te chuan a zawl rei nuam piahah khan thlai te kha khang tui avang khan thing te thlai te kha lo hring deuh dup a, khalaia awm van nei tak ho te ang kha ringtu chu a ni dawn a ni tih kha a lo khaikhin daih tawh a, tunlaia irrigation an nei ve hma lui luanna bul hnai chauhah khan khang plantation te kha an ti thin a, chung zinga mihring amah ringtu te chu eng boruak pawh lo awm se ama nghet tlat tur, chi ai lo tur, luang thli chhem ngin ang mai mai awm ve lo tur angin min lo khai khin tawh. Vawiin hian khatiang khan keimahni hian Pathianah ha chawlhna, Pathianah thurukna kan innei em aw tih hi ka inngaihtuah a ni. Chuvang chuan vawiin nei hian sik leh sa hrang hrang, boruak hrang hrang, khawvel pum huap te pawh lo thleng se, Kristian kan nih chuan a chi ai hmasa ber ni lo tur leh mi pawina nemna tur an rawn inzawnna turah te kan lo awm theih chuan ringtu nih hi a va han hlu leh zual dawn em ka ti. Tichuanin vawiinah hian kan thu sawi nuam vak lo mahse thu dik tak chu Isua Krista pawh khan a hnung zuitute tan khan nuam hlir leh a eng lam hlir hi a tiam ngai reng reng lo tih kha kan hre theiin ka ring a. A bik takin hun harsa awm tur te kha a sawi lawk tam em em mai a. Tin a tawpah ti chiang em em tu chu amah hring hrana rawn zuitu te ho zawng zawng kha a tawpa an nun an hman dan kha a rap thlak em em a, a then tel so an thlak a, a tel a then nghawng an tan chhum a, a then thing zai na an zai chhum a, khatiang reng reng khan mihring ngaihtuahna lut phak mang lo khawp a tawrhna rap thlak thlan tuar a ni. Mahse ngawi teh unau duh tak khan Krista zirtir te kha Khatiang a nia vang khan an hlau reng reng lo. Khang tawrh kha nuam an ti zawk a maw ni aw tih tur a ni. Engati nge mah zuitute meuh meuh chu khatiang an tawrh aw tih ti mai thei. Mahse kan tan hian an tawn tlak an lo nihna tur a niin ka hria. Chuvang chuan keimahni hian khatiang ang zawnga boruak tha lo a awm pal pawh khan Isuain a nuam lam hlir a a eng lam hlir min tiam lo tih hria. Eng boruak pawh kal tlang la, amah nen chuan kan nun amah thuhruk a nih phawt chuan huphurh tur a awm lo tih hi vawiin hian hre nawn hle ila van duh mai em. Tichuanin Kristian te kan van neihna em em chu milem betuten an beidawnna leh tin an Pathian te an tlawnna ta lamah te hmanhlel reng rengin an khawsa. Keini erawh chu Kristian te erawh chu tui thisen a chantirtu kha kan hria an lawm i tuipui sen so but but mai kan the khawmual ang mai rawn siamtu Isua Krista kan hria i lawm i thlipui ti reh thei kan chhandamtu kan nei a, tin ruahpui leh lirnghing tam tak siamtu Pathian pawh kan hria. A ropui ber lai chu kha kha kan lam tang a ni lo a, a lam tang kan nih hi a ngai a ni. A lamah kan tang em tih zawhna liau tak a ni. Tichuanin a tawp berah chuan Jeremiah bung 17 an chhiar ila. Jeremiah hian i ti hian mawi tak maiin a lo sawi a. Jeremiah bung 17 chang sarih leh chang riatah hian ti a ti a. Lalpa ringtu, a rinchhan Lalpa ni erawh chu a eng a thaw le, tuikia thingphun, lui kam a zuang a zung kai, khawlum leh lo thlen pawhin hlau lo leh a hna te hring reng si, khawkhen pawh awisa lo, rah chhuah hun ah rah chhuah thulh chuang si lo ang hi a ni ang a lo ti a. Psalm ziaktu Davida nen khan an chen dun kan hre lo. Mahse ngawite ringtu an ngaihdan leh an rilru hmuh dan hi a va han indan thiak thiak em. Helai Psalm bung khatna hmasa bera kan hmuh te, helai Jeremia bung 17 kan hmuh te hi a inang hle mai a. Helaiah hian a ropui lai ber chu Jeremia rawn sawi hian hetiang hian a chang ina sawi kha an sawi fiah dawn ila. Misuaksual tak thu rawna kha la ngaithla duh miah lo te, tin misual te tih dan pawh la duh ve lo te, Lalpa hmusittute zinga tel duh ngai lo mi chu an ni a hlawh e. An lawm zawng chu Lalpa dan zawm a ni sia, a dan chu chhun zain a ngaihtuah thin. Ani chu lui khama thingphun a hun taka rah thin, a hna vuai ngai lo ang, a thil ti apiang a hmui nghil zel thin ang hi a ni tia. Khawvel kan nunah hian ringtu duh tak kan thil tihna hmui ngil lo hian lawm in la awm. Helai hian chuan a thil tihna piang a hmui ngil zel thin a ti a. Helai hi nang leh keng kan chan theih ni reng, kan tana chhawp ni reng. Lalpa kan awm chuan, Lalpa kan nun thu ruk a nih chuan kha kha nang leh keng kan chan tur a ni. Kan va han van daih em. Khawvel tawp dan tur hi mi tam tak chuan indona pathumna te a lo thleng a, atom bomb te, nuclear bomb te a lo thleng dawn chuti kha ti kha kha tawpna tur anga sawi te an awm thin. Chutiang chu ni dawn lo tih Bible a chiang em em. A tawp dan chu Lal Isua Krista a lo kal hunah khawvel hi a tawp dawn a ni tih kan hria. Chuan kan boral keimahni hian kan boruakah hian eng pawh lo thleng se chiai lo turin A lo kal leh atana kan nun leh kan hun kan hman dan hi uluk leh zuala kan hman a ngai ta tih a hriat a. Tin, thahnem ngai leh zualin kan Lalpa tan thawk zel turin he kan boruak dangdai tak kaltlang mek hian min rawn tanpui sela, a lawmawmin a duhawm khawp ang. Chu kan sawi tak chu kan zavai tan Pathianin Lal mal min sawm rawh se. Amen. Pi Jacinta leh Pu Sapa chungah lawmthu kan sawi e. Pu Sapa phei hi chu Mizoram lampang min pensan min pemsan tawh a. DME chhungkua chuan kan ngai em em a, kan ui hle bawk a. A hun hlu tak te Mizoram lam atang pawn min rawn min la rawn pek hram hram avangin a chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Lalpan tawngtai dan min zirtir angin kan tawngtai ho vang a, vawi kan inkhawm kan thin dawn nia. DME online inkhawm hmangtu zawng zawng te Lalpan in zaiin vengin hualhim zel cheu rawh se. Amen. Lalpan tawngtai dan min zirtir angin i lo tawngtai ho vang u. Kan Pa, van a mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng van an ti angin lei a min ti rawh se. Nitin kan ei khapin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan i ta ni sia. Amen.